ole clear tu zong zong te chi bai le ve kule ama saberatan ni zandar ko vela longtlai lama thil thleng auto driver rinom ti thu kan thlirin kan ngai thla ho do na ni ilongai thlang auto driver rinom Henry lalming muana apa laltrom liana ni som pakwa thlanga sang ni somni panga zandar ko vel khan longtlai bazar atangin husop hotel Assam Rifle Kembula Burma Sumdong thla Burma Sumdong hian auto rickshaw begdum achunga poisa nuai sompanga chuang oma thei ngila a nei tu le hotel nei tu te an mangan lain auto rickshaw driver Henry lalming mon longtlai thi chuan a passenger in a thei ngil tia hriat vele hotela tlan le in a nei tu pa hne na a pele le thlapa he tianga mirinom auto driver anom hi kan chuang tak zetani akal le zel na tura du sangna sang ber kan hla ne ti in po sanron siamani aro pui hle mai then khat cheng za po kan rinom zo lo lain ani ro chu noi sompanga chuanga arinoma anei tu te haba pele le wangwang ania Henry a chuanom khom mai arinom na hi enton tlak takani thupui panhi na tan Israel le Iran indona America inrol anai tial Geneva voina remna anzong Israel fa te India lama phwa khom tu hi zobatlaw bonel kabena ni White House statement nizan lama White House press secretary Caroline Levitin White House statement a soidan chuan US President Donald Trump chuan kar ni chungin Israel le Iran indona atil ve don le don lo ati chiang Republican Senator Lindsey Gordon chuan Trump chu thapui thoa inrola Iran fordo nuclear munpui Central Iran le hnuai thuk takami kap cheturin anor na hle ani Israel in indona US telve thati nizan lama US White House statement siamma khan Israel official te chuan Israel le Iran indona a US atelve chuan kar ni nga ngai lovin nirei lo te chungin boina chin felani thei thuan soi Israel official te chuan Iran nuclear siam na mun bunker thuk tak fordo ti cheturin US siam bunker busting bomb mamoni thuan soi US anin rol chuan kan lom viawanga anin rol lo poin kan mission hi kan puitlin thawang anti America indona ni lo Iran finance minister chuan Israel le Iran indona a US in aringa rolwai chuan Middle East chu hrem mun anga sa niang tin Donald Trump chu in rol lo turin avauloka Iran FM Said Khatib Zadeh chuan hei hi America indona ni lowa Trump hi a in rol ani chuan mani indona ni lova president in rol zuk ti in an threng tawanga ti ani Russia le China US Russian President Vladimir Putin chuan Iran Supreme Leader Khamenei tha tum chungchang zona changin soipo a soidu lo thua soi an tha hi ka du hlol lowati Russia le Iran hi ral thuama po thuthlung nget tak nei an nia Russia President le China Leader Xi Jinping te hian inremna thua an duwa US F2 ve an niangin anin thurwal viawa Iran puipo an hrelo ve ram pani thinurna Beersheba Israel chimlama Sipai Hospital Soroka Hospital chu Iran in aboma wangin hliam an tam hlea he thil thlenga wanga Israel thinurna hi aso sang hle ani Iran Internal Security Headquarters terana chu Israel hian an bom zuya Jerusalem le Tel Aviv nasa takin Iran hian aboma Israel fa te zinga chena in nei lo an thanem to hle Iran FM Geneva a voin hian Iran Foreign Minister chu Geneva akala France Germany le Britain Foreign Minister tenen nuclear talk an neyanga Israel nena anin beina ti top dan turan soyang Israel le Iran inrem na tur hi voina Geneva inbiak na hian a thlen ngeyan beisei heta tel tura beisei te chu pakhanna Iranian Foreign Minister Abbas Araghchi panhina British Foreign Secretary David Lammy pathumna French Foreign Minister Jean-Noël Barrot palina German Foreign Minister Johann Wedeful pangana
European Union Foreign Policy Chief Kaja Kallas Israel fa te India lama Indona tuar tu ten Israel an chua san na sa hle a hetiang bok hian Iran chua san tu pon pung boka an ni hi Pakistan le Turkey chuan an dang tlat thung Israel fa te hian India an pan na sa hle a hei hi thil makero ani lo Israel le India hi thian hlun an ni ya tuna an tlan cheme ka hi India hian a hlok pui don nia mo ni bok human migration mai ni lova intellectual migration ani ti in mithiam te chuan mithuak thatak tak India na nei pha don an ti India hi Asia chaklama Indo pui panhi na zo hnuwa Israel independent pomtu masaber ram ania kum tam tak sang biliam to tang khan ram panhi te hi inkom nge in sumdong ton thinin kumsa khazakwa somkwa panhi khan ram panhi thu thlung nget officially nan nei to ni India hian tun buaiden chen hian Israel va te tan visa olsam big aruam han sangha la India chimlam Goa Kerala Maharashtra Tamil Nadu le dang dang te chu judami tamna le an biak pathian mun tamna ni ya ral tlan ang point anin ngai lowa chol hadama judami te hi anin ngai ni nan soi India hi khovel economy thang chak ber ani chome ka AI le IT lama thang chake me ma judami thluak thalu tok te ron tlan cheme khi khovel in a modan chuan India ramro puina ti zual tu turani anti juda tan la India chu an thole na an ngai ole he ram pani te indona chanchin chu ti khan du tok ta ila kan ram lama lu le photango ram shwai tu te a na ziak tu hi David Sailowani ngai tha ang an a na lama hi chuan cha ve ber takan ni isoi te ang soisial na don son thiam lai hei hi opposition an ni lai che in an nuna athleng thin an party worker an bial ni thin an block le unit hruai tu te soisial na thlengin an pom thiam me ma social media an thlengun me ma inzirna nan manga in siam thatna tur an lo in muzung zunga in lalai khan chu tiang kha tiang in ti na changin hrelowa ti o ka te hi an lallo nuwa an pom thiam me ma om zia anei thui to thin lo opposition ni hun lai hi inzir hun fuina le social na don son thiam huna an mang deuh veka an ruling chia hian aleta inzira in hong sau tur hi lalnai na bola zowa reilo te an zui tu ta be se ya phak lo ti tur kan nu khom ta china ni hi he huna hian an inzir thiam to mi lo an benga ring le ritamber chu an thatna an ti fu fakna hlir an ringot tlon ti ti a fak hluam pe te bula an tlani tina karlova an thal lo na an ti fu tok lo na an muthiam to mi lo heng an don son tamawang hian dikta ka hril dot ngam te hi an ngai na lo zui thwai thin social media a social na le du khop lo na tarlan te chu an phangna oka don zoza hian engte uala ma angai tir to lova mi pui mar an dik phato lo him em tuma ne theilo tur le kit thri hruai nga ma anin ngai thuaya fakder faklon tu te wangin soisel tu a in lamtang nga zo ka anin ngai nget mi maya anin estimate san lai berin an tla thum tok zelani hi dai reizia ro rel na chan la ya mi pui mar dek thiam fakder tu zozai ma chon dan tok thiam soisel na le ti fu tok lo shilngam te thlau thalova man bet thiam jok te hi politician tlo an ni zui zel ti takta ka chuan thil dil ni tin an ma ni ma chon tu te o ka a hian fakna lem ba kan dong lova dil tu an nia wanga fakderna o ka chak chuak an ni ti a hian chiang thin se an tlak ruala kyang duak tur te fakna hi in nga na tlak ani lo soisel tu fui tu ti fu tok lo rilngam tu te an mamober ma se hei hi an muthiam lo tlang pui zel klipna kan party thu chwa party worker thu po sa nui thler duai manga riaka tam viawa comment apa chiate mem to hi chuan tu te mo milem mangin thamwang viau ma ila mi pui van tlang hian an thinlung min pe to mang hau lo ti hria ta tha party tin hi an party member chau hi sarkar na tham aom love
khal tha hle mai ole khati zong kha ni phot sela a top thlenga min lo thlir saka wangin lawm thu kan soye